Kan pu zawn Pathian nu aw nangmah ngei i lo ni. Nang hmu lovin an liam zo ta, aw an chungah zah ngai ang che. Aw kawng dangah awm hlei nem aw, i ram lo thlen na turin. Tun November thla ni 18 atanga ni 20 khian kan Zorama kan missionary hmasa ber te Holy Cross puithiam tena Parmenana min chen chilhna leh biakin hmasa ber Christ the King biakin sak kum 75 tlin Platinum Jubilee kan lawm dawn a. Chuta lo tel tur chuan leh Pathian hian lawm thu min sawipui turin Kohhran mi zawng zawng te leh lo tel thei pial te lo tel turin Pathian hmingin kan sawm a che u. Zoram dung leh vanga Catholic Kohhran mite leh TV atanga min lo thlirtu zawng zawng te u, November ni 18 atanga ni 20 chhung hian Catholic puithiamte Mizoram Kulikawna an rawn awm nghehna kum 75 na chu lawm a ni dawn a. Hemi min lawmpui tur hian Cardinal Oswald Gracias, Archbishop of Mumbai leh North East atanga Bishop engemaw zat lo kal tura beisei an ni a. He hun hlu tak leh ropui tak hi min hmanpui turin inzavaiin kan sawm a che u. Lalpan malsawm cheu rawh se.